ole kanin mule ta tun tuma chuan Puanṭhui khawl hriau tliak reng mai kha entinge kan siamang ti kha ron ti lan kan tuma hei kan rei wang khop maya pei lo a chhuah lak lo hi chuan kan pei lo tluang zel du riau maya amai ro chu hei tun tuma kan mamo tak mai request tam em kha ron ti chhuah kan tumani hriau tliak kan ti hi hnuai lama hian zuk chhuna nei thina chu kan en ho dona hriau hian hnuai hian settle kan ti kha zuk chhun thina tiang khawl pa ngai ho hian chu kan han siam thadon ani po ni sela kan thil kan video ron ti lan thin tengun takin min lo thlir sak thin ula ni zona in nei ni chuan WhatsApp group te po Puanṭhui khawl bi ka hian kan siama chu dule an lo hian description a hian koron da mai anga in lo enanga in ron joy langa ti chuan kan chang thin don nia comment lama hi chuan ale lama ka en le vek man thin lova tin kalut khat thina chu wangin WhatsApp lama kan lo chang mai don nia chuan hetian hon ta kai chuan hengla hi bol lo thin em mai ti hian ti fai ngal te po hiram thina tuna po hin kan ti fai nok bon ni video dang te po ron da chho sel kan tumanga amai ro chu sei tong khan ane ni duang hian kan ron ti tam thei lo thina in mi hre thiam na karon di lani o ti hian hriau te kan an wo chin don ani ti khanari kha zia dewa chan chu settle kha atot te ulek amo enge niang anal lo emo ni thei ta ni hemi settle hi oil pack ve fo tur ani helai he asava mui gan di poi zum wat lai kha ani ti chuan poimo taber chu khoi lai nge chhun ti hre tur kha chuan settle kha kan vuale ai don ani kan settle kan vo zawa hriau hi kan vo chin dona hriau hian khoi lai nge chhun ti kha kan en dol ani hriau vo dan zong te hrelo hi kan an tam khopa phek hian hemi thiron chuk thalam hi awa hoi tur ani hei a chhun tlat mai thil chuna nei tlat ni tuna hian kan mu them chhun hi a lang thei chi lawa chu wain ha hi kan la le photanga in lo mu chen jok theinan ha thlon kher hi ngai lova amaro chu in lo mu chen jok theinan kan thon le lok don ani video ti lan tur hi enge request te kharon siam zel taula Puanṭhui khawl kher lo eng thil dang deng thil dang video ti lan tura in be sei te kharon soi thin ula ti chuan klo in tap khom le thin don nia thente injir de ulek ngai ni pan kan injir chop chho zelanga ron ti lan chho zel kan tum don nia tin thiamna nei bi ka video kal tlanga ami ka channel kal tlang ron so duinom kha chuan ni ron shil ula karon pan thei reng chau video koron siam sak thei chau ni kan hmang khon khu hnuai thir kha a chhun tlat mai ni settle na china karon phor khamo kha chhun tlat mai ni chu chhun lo tur kan siam ngai tiang ni lo chan hriau kha tliak zel don ani poimo ta chu he khawl hriau in vuana saf ron chuk tha hi alut hlek ti na ni alut ti omje chu dinglam pang hoi hian ban lam hoi in ti na chu khawl ban lam hoi khan alut hlek ti na nia kan el pheyang heti el phei don hian hriau hi vu ngai tu hriau kan vu lo chuan hriau vu na khor hi kan chep kholo thea player sian chu wangin hriau hi vu ngai tur ne ti hian mel hem lo du ni hian helama kalama hin koron el chukta johan tem kan chukta ala chunem ti ha ka chek lai thin ta
hian hriau hi tla tur hi ka dom bet mai a chan chu kan che le don khan te kan chep le mai a te ka dom bet le mai ni te khan kan el phei lu tuk tur ni lowa settle rula che khan settle la sideu si khan hriau hi chuk tla tur ni a kaw hle kan ni chuan kan ti kha om tu ma chu wangin lai thiam ngai ni poi molai berani kan tu tokin khawl ka kan adjust to mai do ni han player sa kan el na lai tur hi hriau vo na lai mor te lai hian ani a helai mor te lai hian kan el tur ani hemi asaf lian tur lai jon kan el koi zo long tin el koi ji pon no chho le tur ani a aron chuka chho le chu wana koi chona chho thei do no wa mor te chho lo lai o helai ka che lai taka hian el tur ani el kan tinga ul man thei ve khua zir hian veng zir hian tong te dang khopa chu vain ka tong kam te thin ka chen makin lo ti de ulek mai theya ar zo sei dan khani ve miawa ti khan kan vole ta a hriau lor zong kan cheka tok viu mai hriau lor zong chu chek dan chu video dang ka sei to kha tin hemi ka video tu na mi chau hin lo ena zo nai nga viu ni kha chuan ka channel a hian lu tu la lo en chuak ve vek phot thin te u zo nai ron nei ma khan ka ti ani ti ka chona chhun ta lawa a thata kan sei lu chu video hi ka siam nem me ya Puanṭhui khawl nem ti mai la o ka siam no la Puanṭhui khawl chung chang a hin lo en ve vek phot ula asina hriau lor zong ka sei te po kha a main ka sei de to ni video dang a khan chu lo en ula chumin en chuan ko kwar mai tura ka ngai ti khan kan siam zo der ani hriau tliak kan ti kha ka hriau tliak ring mai ti ho ka chen lo en nge ro tin ko video dang po lo en ula Puanṭhui khawl kher lo hi thil dang le tha siam dan te la thil dang ka tina sa le tha siam dan po i ka laron ti chho zel do na mania i le tha ka hal lu mo thil ka hal lu atanga ka thai en kol te po hi ka laron so don ni video ton la chuan ra thae mem to ni to ma to ken kola ra thae mem ni khang te ko ka laron don ti chu kan vo khom le ta a ti ta tu na chuan ti khol tel te hian pe la helai settle fel pek mom hi poi mo ti ana fain pek ngai jong hi pek tur ni o khati jong khatun chu kan thir la thei chu ni a next video wa min do chang le ula rang theng ber ron ti chole kan tum do ni a in zawai chunga lo thu ro sai tak me oni